Hello. Hey, in dam em. Kan video te min lo en sak zel a, like te, comment te, subscribe te min lo pek sak zel avangin kan lawm lutuk aw. Vawiin chu enge kan tih dawn tih chuan kan pa nen hian kan thawh ngai miah lo, thawh dan pawh kan hriat loh vawiinah kan rawn ti dawn a ni. In kan lei zawh hnuah hian kan hnim te hi kan la sam lo va, ih kan ban te hi rawng te kan la hnawih lo va, pangpar te pawh kan la ching lo va maw kan ti dawn mi, pangpar te pawh kha kan la ching lo va, vawiinah khatiang vel kha kan rawn ti dawn a, ih. Kei ka pian zawh hi hnim hi ka la sam ngai lo hrim hrim a, kan pa pawn a la sam lo va, ka nu in an in atangin an bungrua an thil samna tur chi hrang hrang te pawh kha ka nu te in atanga kan haw ania maw, kha kha ka nu in nichinah khan kan pa kha a zirtir a, khatiang vel kha kan rawn thawk dawn a maw hei in kan neih tawh hi chuan midangin min thawh sak ang tih vel kan ngaihtuah thei tawh lo va, keimahni leh keimahni a kan din Kan thaw a ngai ve tawh bawk sia maw? Khatiang kha min lo en sak ula kan ti them, kan ti tluang them, engtin nge kan tih tih vel pawh kha kan en chho ang a, a tawp thleng min lo en sak dawn nia aw. Tunah kan inṭan nghal ang. Ka sawi thei nghilh ṭep, rak thar pawh kan lei a hei, ka duang chi chiah chiah kha kan ka hmu awi hriam, ih sale khan a lo awm a, original price kha sangkhat leh dollar sangkhat leh tih man vel kha ania mahse dollar za sarih in hei discount in kan chang a maw ka lawm lutuk hi ni mai umm a brand pawh hi keima duh ang chi chiah chiah ania mawi reuh lutuk a lian bawk a nine by thirteen a niin ka hria au hello. Hi ti rawh. Hi a hnung lam ania hnim ho hi kan sam anga helai a wall a ban vel hi maw rawng kan tih dawnin rawng a ni chiah lova a u enge kan hnawih dawn kha. Aw hei hi engine wall ania a lui ania maw aw kha kha mi kha ka zut dawn. Kan hnawih dawn. Kan hnawih dawn. Umm ya engine oil hi a hlui motor a mi maw paih tura kan dah ho kha nia mi thenkhat khan engine oil kan hman hian ih kan thing ho hi a tlo lutuk an tia maw ih rannung te pawh khan an seh duh lo an tia colour hnawih ai khan engine oil hi hnawih zawk ila kan tia maw kha kha kan rawn hnawih bawk anga hei kan hnim ho pawh hi a sei ve tawh lutuk a. Kha kha nia pangpar chu nakinah a pawn lamah aw. Kha eng tur nge a u? Hei hi nim kan samna tur a nia. Nim kan samna tur a nia hei hi ka nu te ta kan hawh maw? Hei hi pangpar. Pangpar kan phun tur hei hi. Eng nge hming kha hetiang pangpar hi ka nu te huan a ni tho hetah hmarcha. Hmarcha tho Dania chutah maw hei pawh hnim kan dah hei kan sam na tur a nia. Lai velah hian ania maw pangpar kan dah tur ih kar hmasa lampang khan pangpar tlem te kha ka lo phun tawh a, a thi dawn tawh tui vel pek tur kha ka theihnghilh zel a. Tunah hei kan on thei lo nih hi kan pa buai lutuk. Vawikhat tihna ania maw min lo hrethiam ula. A khóc au Kan on thei bawk si lo va, kha vang khan ka nu kha a va pe dawn a nih chu kan pa in maw a phone a va la a, on dan kan thiam lo va, min on engtin nge kan on ang tih kha maw ka nu a va be dawn a nih chu. Kan pa in thawh tur min phal lo lutuk a, video kan la bawk sia, ka thawk ve chak bawk sia hei kan pa in min rawn zui cher cher a maw, umm tunah kan ti chho char char ang a, min lo en ula. Kei chu a hma lampang kan hnim sam hi ka duh tawk phawt ang a, nichina tlem te ka sam pawh kha ka chau lutuk a maw, a lo hahthlak ve reuh lutuk a, tunah kan pa hnathawh hi min lo en sak dawn nia aw, nichina ka sawi tawh ang khan kan pa pawn a vawikhatna atana tihna nia maw, nichina a start theih loh vel te pawh kha Video ah khan ti lang lo la a ti a, amaherawh chu nakin lamah te kan lo en chho zel ang a, kan nuih mai mai na tur a nia kan dah dawn nia aw ka ti a hei. Umm. Ngatinge mipa ve si tiang machine te a start theih lo a tih in lo ti mai thei a. Kan pa hi chu a taima em em a, amaherawh chu hetiang hi a thawh ngai loh na chhan chu a tam zawk hi school a kal a, school a kal zawh vel leh sipai lamah atanga chuan hnathawh lampang tih vel kha a nih chhoh zel avang khan kei pawh kha school ka kal char char a, tun thlenga school kal ka nia, ka nu te hian min duat a, min hmangaih a, nangni chu lehkha lo zir ula keimahniin kan lo thawk zawk ange tih lampang kha kan nu te an nih avang khan maw a thawh lampang hi kan thawk vak ngai lo va, amaherawh chu a tira ka rawn sawi tawh ang khan thawk vak ngai lo tih nen khan a theih tawh lo va, keimahni te a ding chho tur kan nih ve avang khan kan inzirh chho zel kha lo ngai a maw. Kan thiam lo lutuk a nih le, min lo hre thiam ula, advice te min pe duh nih chuan comment ah te pawh khan a ziah theih aw. Tunah hian ka pangpar phunna tur lei hi ka rawn laih ve phawt hrim hrim ang a. Umm a hnung lampang hi chu pangpar phun ka la tum rih lo va, a hmaia hma lam in hma lam kan ti dawn mi umm kha lam kha chu pangpar hi phun ila ka tia. Amaherawh chu tunlai hi ni a sal tuk a, a ro duh sia maw? An rawn par ang em, an thi ang em, an ro chhe vek ang em tih pawh an hre lo. An thawk ve hrim hrim ila maw hei? Lo en ro zei lo ve sia. Ka nu khan thil kan phun dawn hrim hrimin thuk deuh kha laih tur a tia, amaherawh chu hei thuk deuh laih tur kha. A chhan kha ka hre lo, a chhan chu ka pangpar kha a tawi bawk sia maw? A thuk lutuk lo kha ka laih lo va, ka nu in a lo en a nih chuan sorry lutuk a nu. Umm rawn par tha em em se nakinah a par that em em hunah video te ka lo la leng a maw? Ka phur tawh lutuk hi ni mai. Tuna a khur ka laihna ah khan lei tha kha ka rawn dah phawt ang a. Lei tha kha ka dah fai tawh a, ni a sa lutuk a, pangpar hi ka rawn phun tawh dawn a ni maw? Valum lutuk hi ni mai. Aw le nichinah khan lei tha kha kan dah tawh a. Lei tha kan dah hnuah khan hetiang hian ka tiang a, ka nu min zirtir dan nia maw hei pakhat ka la a, chuan hetah hian tiang ka dah a, lei tha kha ka la leh ang a, tiang tiang chen hi maw lei tha chuan hetah hian tiang hian ka dah ang a, a lei pangngai kha tiang hian ka dah tawp a nih chu. Ah. Hetiang hi la put ila, hei nen hian kal ila. Ka rawn ti lang ve hrim hrim. Nakinah kan ti tawh lo mai thei maw? Ah. Ka thiam lo a ni ka thiam lo lutuk a ni le comment ah khan min lo hrilh tha ula hma lamah tha deuh ka tih theih nan. Tah hian tui kan la ang a, hetah pangpar chaw kan ti dawn mi? Hei nen hian kan tel ang aw, tui kan la phawt ang. Tete aw. Chuan ah nichina kan pangpar phun kha tui kan va pe lawk ang aw. Hei hi nakinah kan la hmang ang. Tui kan va la leh ang a, tuna tui kan pek angin a dang ho pawh kan pe vek tawh ang a. Pangpar lam hi kan hman dawn tawh a, kan hman a ni tawh a, ihh ka thil ka leih hi ka lo leih tam lutuk a maw pangpar khan a daih lova tunah kan pa in tui min pek sak a chuan nakinah kan inhnung lam huan lam. Kan ṭan leng a. Chau tawh lutuk hi ni mai. Tunah inhnung lam kan ṭan tawh dawn a. Dang a ro bawk si, ka chau tawh bawk si. Pangpar tih chauh pawh kha a lo hahthlak lutuk a maw. Mah vawilah vaiin kan zo duh bawk sia kha kha nia ni sa bawk si ui kan hang kei phei chu ka hang tawh ropui sia ka hang ngawt ang ui ha inbual tur ka nghak hlelh tawh lutuk a ni mai tunah dang kan tan leh tawng aw. Tunah inhnung lam hnim hi kan rawn sam leh dawn a ni. Keimah khan video a lan kha ka duh ve bawk sia maw kan pa bulah keiman ka rawn thawk ang e a chan ve vel thawh ka rawn tum ang e ka tia kan pa phal lo lutuk khan min rawn zui char char a tam chu ka thawk thei chuang lo nain a hahthlak ve rep lutuk a i hrethiam em pa kha nia a dang zang chu kan pa kan thawh tir ang a hei. Tunah hian kan pa in in kan zan lai vela in hnung lian em em tih vel hi ka duh lo a tih na chhan chu tunah ka hre tawh na hnathawh tur hi a lo harsa lutuk a bakah a bikin HOA kan nei bawk sia maw keini kan hnim te hi kar hnih ah vawi khat a nih loh pawn kar khat ah vawi khat vel kan sam lo a nih chuan ticket vel kha min pe dawn a pawisa vel kha kan chawi ngai dawn a maw HOA vang khan. Amaherawh chu tunah hian kan inbul velah in an la sak avang khan khatiang vel kha an la ti lo va, in sak zawng zawng an hman zawh hnuah hian kan inchheh vel hi kan tihfai em em a ngai dawn a, hnim te pawh hi sei deuh anga a theih dawn lo va maw? Tlem a sei hnuah kan kan sam nghal a nih loh chuan pawisa te kan chawi dawn tih vel chuti kha ti vel kha a tam lutuk a maw? Ni hi lo sa reuh lutuk a, ni a sat kha kan ring lo va, amaherawh chu zawh vek kha kan tum ang. Tunah a sir lampang aw. E ka thawh hi tlem viau mahse kan pa bulah a thawh tur hrilhin ka buai lutuk kha hei ka chau lutuk a ka rawn thu phawt hrim hrim ang a maw chuan tunah helai vel hi rawng kan hnawih hmain tlem ka rawn tifai lawk ang aw. Awle, colour lampang kan inṭan tawh dawn a ni. Lai velah hian camera hi daih la a ṭha ang. Ui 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 hei hi maw engine oil kan hmang kan tih tawh kha colour hnawih mai mai nen khan a lo in ang lo lutuk a a lo hau tak lutuk a a harsa bawk sia maw a lo awlsam lo hi a ni mai hnathawh vel hi chu a dik taka sawiin mi angin ka tai ma vak lem lo va kha vang khan hnathawh lampang hrim hrim hi harsa ka peih loh lampang a nia maw mahse hei kan pa nen a nih phawt hi chuan eng pawh hi hun kan hmang dun dawn hun kan hmang tlang thei dawn a nih phawt chuan Kan pa nen a nih phawt chuan hnathawh lampang hi chu a pawi vak lem lo ti mai ang. Kan pa nen hian hun kan hmang hman lo lutuk a maw hei. Tah kan pa a u hello ti rawh le. Hello. Um. Thawh tur hi la tam a nia aw. Awle tunah kei chu ka chawl tawh dawn a kan engine oil hman hi ih ka rui a maw ka chau lutuk a ka luak te ti chhuak a kha vang khan kan pa in a chhunzawm anga tih tur tam tak a la awm a hei lo en ula umm helai vel chauh hi kan hman tan a a hnuai lam pawh kan la tifai lo umm hetah hetah helai vel umm la en rawh u. A tam dawn lutuk a maw? tih fai tur. Nia sa bawk sia kan pa in nang chu lo thu mai mai tawh rawh min tia. Kha vangin kei chu ka lo thu mai mai tawng a ka chau tawh lutuk a ka inbual anga khatiang vel kha a ni tawh dawn a maw tunah kan video te tawp thleng min lo en sak ula like te comment te subscribe te min lo pek sak zel avangin kan lawm lutuk aw in zavaiin bye bye ule. Isuan a hmangaih che.